Kapa thil ton mak Saiha tuna siha nita veng pakhata cheng kan nia kanina tang hlavak lawa hian lui kor zawang reng tak hi oma chu kor pia deuh lok chu veng dang ani tlem han soi le lukila kan no pan lai thil chin chang kan hria tran tir phata tang chuan he lui kor chan chin hi kan hre ve nga la rual u te soi tang te le veng chung nu le pa chena an soi hat thin kha nia kan hlau thei khop mai ambul mai in po sang thi nan tia motor accident po om le zau zau thin bok kan no pan line hoi khat chu ting lori accident a khon war tui phur po kan do ve nge nge ni an driver a page a mun a boralin ka ria he lui kor hi kapan zantin deuh tho apal tlang thin chu ni a soidanin veng thenoma hian atlang wa lai chuan a leng zantin ani ome helai mun han lo na hi anei san lawa zan khat chu zan lai pel to a honga chu kor a then rual chuan hmul thi chu ading ta sung sung mai le zan danga chu tianga om ngai lo wang chuna ngai chu thalo le maya a khuwa chu a sik done mo a inti man hi maya kor lai zone a thlen om vela chuan a hnung lam pen thum vela ko chu lunglian taka denang mai hian arita dot maya a han ding deuh dat maya ngai thatlo na em anei chuang lowa a hmalma pen thuma han pen le a ngai ang bok chuan a hnung lam ko chu ari le dot maya chu ta zat chuan kapa thin chuan a tuar ta bik lowa ti thai tu chu anoma ngain kong chhaklam chu an hoi chowa luang bok thatak mai chu a en deuh bika a chau ta mi maya mi pai ni chuan ranin lan ta che in bayang miang ivan do izave hatita a han ngak deuh wangwanga boruak la chu are hena re tlok tlok mai le thomeng ma hria tur om lo wang chuan akal ve le maya ma se ama ang thawin malama pen thum a pen le chi atia chuan hnung lam chu are le dot maya chu da zat chuan chawzui chi a ngai lovin muang chang lovina kalsan ta zoka man kuma helai kora hian thing zai le sei deuh mai an do towa zo anuam kan ti veu thina zan khat chu kanu le kapa an leng do na le an zo tira tlangwal pahni zial zo an mani tok zonga le ron zo ve tho chu an bul hnain thlen do na an bo de maya hei hi kanu po hian an len na asoi nge nge ni tin kapa hian pitar dam lai tha mu thu le a hlau zia soi bok khita lui kor ka soi pia deuh luka khosa anu ber pitar tha ati ani lui kor chu pel pheya chuin baranda lai chuan kapa chu a chhun phak lo vel chia in kotero chu a eng thaveu maya chuin kota pitar tiang holading reng chu awa mu phaka hemizana hi chuan a hlau ve deuh ma se in lama ho turani awangin a kalpel nge nge anga ya hre chung chung tang kal luita a hmalam chu a en ngar ngara pitar zona thlen chuan a mit sir chuan a mel zawani ome a hlau lutuk chuan kalu chuan arbo matiatin ka hria ati hialani chu pitar chu nirei lo te hnuwa a boral zui ta ni ome voi khat chu kapa chu a thian te nen sai ha khobula lui pakhata sangha mana riak ngal torin an kala bo kan sual zo hnuwa chuan zan riakil tur chuan an han thu bial lai maya khuwa chu a thimang reng to biu maya rei po anei man lawang tia chun kapa chuan thil mo nei tatlat maya mei cheno pang pon fen ching fengin atai chin hnuai lampa ka hmu theilo atiani a cho ei chu zan khuai lui tunga chuan atlan thla a thian te ha zo lein tum an hmu ve lowa kapa chuan thui vak lo uma ma se engma hmu zui tak lo wang chuan le chho ve le maya chu ta tang re lo te a chuna ho pui chu na ti em a ria po riak ta lo chuan a thian ten an ron ho pui ta ringot maya na tinga ngani yang motora po a thu tha theilowa motor chuata bok khopa a room tlok tloke hantiani atu ka dam doina a ha chu kanu nen chuan an va phoi tira engma thalona pakhat ma lo om lowa ha thapa ngai takalo ni ma se khatiang em khan na ti sia angai dan chuan luidunga me cheno pang aum zui khan ati nat saka angai ni thil ni thei ni takang mo ka thil ton mak he thu ka soi tur hi za in ka chiang ve tlat mai a chan po ke ma ton ve nge ani amai ro
thu le la thiam el tiang ka ni lo wangin hriat thiam na ka dial hmasa du chawani a hrang em lo mai theya ma se ka thin lung le ril ru ngai du na ten a thei ngil thei mi lo wangin engemaw tak chu ani ve nge yang le kumsang hi paruka khan ss hnuaya football khel dan dik le moi dan le dun te zerin jing le tlaya kan kalve tak tak thina kalma bik ahma sapol fakhlo nuam tirwal lek kan ni mela nuam kan ti thina kan phorin ti rol that lai le thazat lai ni bok nen kanin lungrual hlom bo yau thina chutianga kalma sapol ni le cha ka wang chuan keipo hi kamutle mani achang chuan da hnia ka tho hian tv ka ona zairing taka ka play ta hi kapi du tak hian min haw le thina achang phei chen thing pui te lumin kaina cho thing me chang ka nei thina tu khat chu kamu theilo ka tho chu sana ke na da hni vel borani ka thowa mu theilo na na tv ka on ta ni la te ka play a movie te ka enjoy zoya karil ruwa chan lut lem lawa kalma sapol ni ringot mai kha karil ruwa awm tut maya kaltok mai te ang te in da thum per heta chuan in atang chuan bol bot ngat bun chuan pona kong kabula tang chuan varanda le bathar le electric ban le light eng hnoya chang ka kal ri thata thlep mai le thui taka kal thabe ta ala thim vio maya arsi eng po ade sep mai champhai tlang lampanga om kan yangin chok chu atamang reng vio maya kanina tang phei chuan changphut fil pan tur hian choklir kalangai thina ni ka thian pa du tak mai zore mate in ka thleng thabe tareng maya engemaw ngai tua neu pa kong ka kal chuan kalokal chak vio mai bok ka thian pa te kom chaka hian street light bulb lian chi rong engat adin na chin bak metar sari bor vel en ve thei tok hnuya chuan kong pui thim dum tharui mai chu mal takin ka zo thari be maya street light hian ka thian pa te in top chin hi a en phak lowa light te takte mai veranda bor vel chi en thei chi hi an huani abak chu tlang pang kong pui chuk thla thim thla khup ani to mai ti chuan street light noi chu pelin ka thian pa te taxi tin lawa in khu chu pelin veranda light te takte zone ka thlen thlak lai bor vela chuan ka hnung lama taxi bul vela chuan thom ka hria lung noi arap hruala tludeu thlor thomani rang takin ka hoi chhonga la ma se tu ma ka mulowa motor hnuai zo te tlan lu zok chuan min ti phu kher mai le zo te mai chu ka tia thin phurang chu adaya ka hnung lam hoya thil en kwal vel du ka meng phok hru chu du tokin malam chu muang changin ka hoya ka thil zuk mu chu street light ka hnung lama eng khan ka ma hian ka hlim thla tira ka ding lam veranda light in ka beilama fialo takin min siam boka ka mul thi zong chu ading sung mai le naupang mai kania ka thil mu kha ka ba chiang em ka ding renga ka malu ka khan lim thla oma ma se kha ka lim thla khan omani ka din reng lai khan ka lim thla khan tu emo akal nil maya adum takem emboka veilam le dinglama te akut le ke mu thei si lo hian atak sapum mai chuan ain then lo mai le ka mul thi te ka thin phu te ka taksa engkim mai chu zun hial che trep chuan chon khor hlok theilo chuan ka au ta vak maya mit khapna chang shelek lova ka en reng lai khan eng tianga thok le khata bo ta da nge ni tun thleng hian kala hre thiam lova kamit te kan nuai vel taringot maya ngai tua zui wang donin ka kalna tur khu athim thlasia karil ru te tipau khawin intipa tak chuan chon khor hlok are nuwa chuan field lampan chuan ka chuk thlata ni khuala thim kara chuan in lo ma saber pi hual te veranda light eng hnuya chuan thian dang te ngakin kalo mu thloman peka anon kal thomin min ti hara ka ding chuak chu min lo la hlau le tanga la keima kani ti an hre chi achu an thin rim jok zama le ngal tunge an zal fawang olen lai nia na thoem turom lo wangin ka thian te pahnih hlimale zomane chome zon pain thingruai rama kan kalani kan rinaya chome lak tur tumbui lo le
sanu chu alo thare mawangin le langa kaltum kha kan riak ta kan wa nei siamin kan riana tham rong velam to chuan bo fai kejin hi zat tur hi alo om hlo maya chu churingin kal le huna rulet le kan tumani silai pakhat chi kan kena wangin tlai thim don lek lek to chuan kan thian te ka thian ate pahni chu ei rong lo bol mai turin le washit ka tur om takin tin ka kalsan ta washit rena tur omango a chon lutin an thom ka ngai tha ma se thlina men lova athota wangin saba thom po ka shelem lova khuwa chu athim cha toy ma wangin ho zai rel ka tum ta ni ka thuna thingkung chung chu ka torchlight ken chuan kan en kwal vel mai maya thing le ra ka thil mu chuan min ti be dong ang reng hle maya thom no lui to tak mai hi alawin khai chu ni in engtia han te zui lem ta lo chuan ka ho san ve ta kan riana tham ka thlen ma de wa hian poi ni mai in ka ria sambuk de mai polythene khai hian chak ang reng takin min kalpela iwan man mo ve thian pa iriak ve mi kan ti chu min chang mi alawa hare lo te ron hoile ta akal liam ta ngala iwa han polite lo ve tin ka kal ve le ta ngala thlam ka thlen chuan ka thian ate pahni chuan chu ai chu ano pe to a hare wak lo ka thut ha chol nuwa chuan chu ai chu an siam ta ni anin ai te an lo khor chu ni in puar takin kan eya kan ei khama zial zuk pa kan ti ti lai chuan hlima chuan an chakai khor lai tu ti po hriat lovina nim kar tanga alo en le wung wung thin tho chu asoya keila bek chuan zoli ne ni don chu ti fiam tho in lasin an zol don che kalo tia ani la chuan mi pa lom lasi mi pa num ngai mi thin rim mel takhiana tia fiam chi ani to ka hriat lo wangin ka fiam zui du talawani ka thil mu po kha ka soi ta bik lowa mutna siamin kamu ta ngala ka thian te pahni po chu an mu hil ma kher mai re lo te a chuan na ta suk suk maya kero ama thingkunga ka thuam no mo wang chuan ka ngai to na chu akal thui le maya tunge khata khan thuam no khada ang le engen da chan liango aram la kha angoin mi poi kal zen zen na hani box si lawa tiangai to in kamu hil thei ta lawa muta chuak lo nen engemo min mol tu chu omang mai hian pona chuan ka pathu chuaka ka chakma huna tang chuan thil ri deuh hrui hrui hi ka ria kanin nak chuan tlai thim to hnuwa mi pa sambuk deuh ka hmu polythene khaya bok chuan melo en kur chu ni in ka phu chiang kher mai le hetiang chuan a thadon lo tok mai te in thlam chung ka silai chu ka chu wat maya pona ka ba chhuale chuan akal liam tur ron hoi zok hi ka hmu manani lau chung chungin thil hriat ve tuma wangin ka zui ve ta zela kongkoi dona chi hian torchlight in a phe zoi ka hmu man tok zel maya ka zui zel ta ka chuan tlai lampanga bahrit ka jon nangowa chuan alut ni nge in ka hria lau chung chungangowa kan lu ve chuan ka thutna thingkung thuam hno in khaina chu voile khata acheloi maya mihring tre thot ri hian a zui ngala a hnuwa chuan thom po are ta duak mai le ka thil zuya po chu ka hmu zui ta bik lowa thil fel lo awmani nge ya nga in thingkung bulvel chungun takin torchlight chuan kan chhun kuala karin lo lutok thil ka hmu ta tlat mai le ka phu chiang ang maya mi thi phum na wong hlui to ta ka lo om reng mai man mo ta ka thama le tin mut po ka tum ta bik lowa khowar ka ngak thleng ta kholo war chuan ka thiana te chu man mo takin ka kai thowa zan lama ka thil ton chu ka hril ta ni kan pathum chuan thil wung omna lam chu kan pan ta kan haya ro ro kan lai chuak ta a hnu kan hriat le danin poi thing zai pathum an thing zaina poisa an lak tumin zu an ina an thian pakhat chu it sikin amulai hrepuin alu an cheka helai hmuna hian an lo phum chu lo ni a thuam hno po thingkung an lo khaya arwang tuma nan hmulawa a tham ral mai tur kha angai ngam bik lawa ni ange tuna chuan thlamuang takin chol to ang che tin kan wor thalea kan ho san ta tok mai ni zadala thil ton makte bai ndk zarzo liana
zadala sha sel hi suakunga sha sel le chuaw ki li ralte colony te inkara sangkha zakwa pakhat kuma khan mimpui khwa alo pianga mimpui khwa tangin troi pui khwa an pema mau tam trama wangin thil tlanga kum sangkha zakwa song pahnia khan pem lea thil tlanga anom lai hian Christian a in pe a ma se achung te chu Christian anani velo wangin baptisma chanan phan lowa anuina pona po thak saka ruakin baptisma achang ta ni heti hunla hi chuan pathian thu oi Christian te chu tlang thlir dan po aladang hle maya pathian thuan oya Christian anin pek chuan san ka thei to don lo nin anin ngai thina chu Christiana in pe kan rena pakhat chu ni zadalan baptisma a han chang tamai chu apa chuan fapa ka nei talowe ati hia le anti ani zadala hi a huai sen tluk zeta thasui nga le chakania chanchin makle ngai no manga hle maya jf lal dailo phei kha chuan zopa mak zadala atinga thina Mizoram sa zong selele samak ti lo chu akap kim vek ninan soibok zadala no panline hoi kha chu shipuya leng wak maya mitam tak chu an thizoi zoi maya chuti lai chon zan kha chu an kho thial teng komcha lei ka puisang tak nuya chuan lukire bebok puandum sina loading zun mai chu amuta thut maya azuk nai chu angonga re lo tuma zadala hlaulu tuk chu atlutok maya arak ta chi maya Shipuilen wanglai takania wangin tum anon chuak lowa anu dawa anu lo chuaka an ho nuwa chuan ponpui nuaya ain thola a hlaulu tok chu akhura khor tamai anu dawa an kom chakpa pa hawa pa chu me cher chin lo chuak vea ma se eng man mulowa chuti rualin pa hawanu chu alo naviau mai hi lo ni chumi zan ve khon masa ama dawa athita ni pahawanu chu nulian pui mai lukir be bople puandum sin reng mai hi hania zadala khoitum tu chu pahawanu tharawani antitani zadala chuan lo om ka ton to zonga kal hlau bere ati hialani voi khat chu ngiau zola ra tlan ang thleng an kama anjuk en chuan thinga an rabituka akinin an sava o lubung chu alawin da thlia maya amakan ti hle maya chomjil bulvel chu hel chungin sechal on riang chi a hian aron on taru aru maya ngun taka ari ron chuana hanbi point engma an mu theilowa a thomero ana fu thung si a thom na dan chu sechal in si thomangani antiani lungranga anum lain zolbuk chakona lian thiawa hauma zankha chu a in chu chhevek turle thlokbo hial turang hian anging taloi loi maya akom cha lama padinga hauma akot lama zongbulapa homboka antlan chuaka an au chula voile khata nar chu anraka abom chopin wan lama enginemo akhai chhotani ar chu anchiap chho chu chu maya a then zolbuk chung lama a then thiltang lama aniak chhobon won mai chu ar khayan tia mishing hanti thei chi zia zang ani silo thilmak tak zong ani ngei mai le zolbu komchar zola hian zuang kung hi dinga tu khat chu chumi zola chuan thum dek mai hian ti ik aron ti ta hlut maya tlangwalan chuak khoma an hual ta ni a khona lai chu an hual ping tlatin an ria ma se an hual pon lama chuan ti ik atile du thina voi tam fe an hual nuwa po an hual fu thei mi alawa ram huai khuanga an pu ta ber mai ni zadala te chuan kumsang kha zakwa songni pakhata khan khuang hlu man zuana lon para man neya churam chu ram sang an te thin renga zan kha chu an thlama an riak khoma khol liana te sang za chinga te po an tel ve ni me yan ti thima nam thlak po an khar veka voile khata an thlam chunga chon ruwa chu asur ta maya apa chuan thlam chunga ruwa sur thuam lo hatia thowa me han che meng chu an thlam chua zong chu thi hian alo khat noi maya an puan thua chunga te chuan thi khar ke zung pui tiat hi alo let phung mai bok ram hoi thi the an ti hi ni berin an ring ta ni voi khat chu thang hula thi dona
afa te an mengrimin an chaw to boka an mu hil veka zadala chawina kwa anuk cha don tre pa chona eng pup maya lian to na ta leika pa ho thu khom chuan e kho thang hola choifa thok chuak ta anti long long ri hi zadala chuna hria damlo chu anuk chu achat ta nga lani zan khat chu vokale anaw khartunga chu ro thianga te lova an riak dona khoin la chuan wawa hian vok te nguk hi an hria khwalo thim chuan thlam hnuai lo lu ta an nguk ta tluar mai chua zona te hian an hmui an ron rola an thori suk thina anaw chuan a hlau ta hle maya chal hlir te thlama azana zan chuan an in son ta ni anaw chu dam lova relo te a thita ni ro thinga pa khuang hnuna chu ni tlak hnuwa hian a thidona an ki lai maya voile khata a tho thuta afa te chuan kapa an hantia nemmut an hantum thina an theita haulo maya damlo thitrep to si chu hoya anui ang chuaya naktuk ni chua kan kalanga tia anui chuai reng mai amudu to haulowa atuk ni lo chua chuan a thive taringot mai ni lal than puya tanga chalkai pang chu in ep a thenia chalkai panga chon leipui hioma thane tang chuan thlir tuai hloma leipuya chon la le tlangwalin sualan muta nila chantor chon tlangwal ho an tlan ta wang maya leipuan wa thlen chuan tuma an wa mulowa pitar pakhat hian bala lo chowa pitar po chuan tuma mu bok silo chu pitar chu anu loka chuan a thitani a tharau kharam huai nan sual nin an ring ta berani voi khat chu lal hlupate nan riaka chumi zana chuan an fanu ai tori no pangwak thei chau hi dam lo ni chu hrelovin zana chuan an muta an mu fel chi chu nautelo hi chuat laia chuan aron sot ta hleu mai le zadala oma tak chuan aron beita chat maya zadala chuan kabahan hlau om hleilo em no pang mai atiril ruwa chumi hnuwa chuan a beng a khing hnia hian a han pota nautelu chuan ban te kha alo nei ta ni ang chu kabahan hlau chuang om hleilo em alatia nakina chuan zadala nara tak chuan nautelu chuan a seita vak maya a han thinga anatilu tuk chu zadala chu rakna sata maya an pi chuan enge ni aron ti chur maya zadala chuan engni love kamusuala lo mole ati maya atu khwa athim chau tia no pang chu athi ve ta ni voi khat chu zadala te kom thlanga hian mei thai nu fa pari ten oma zan khat chu thim hlima zadala hi muzala chuti lai chuan pari te ar chu an rak ta chu maya anzuk en thina ar chu an lo himpial sia chutiang reng chon pari chuan arin chu tum thum ngot azuk en thina makati vi o mai nakina chuan zadala chu amut huna tang chuna ron tho chuak ta ani chuan pari ar ka jena alo tlan chua velea kom noi thim china ka biruzel sia atita lol maya pari chuan zadala damlai thanei thuwa hria chon makati kher mai le mani tha mutu rauliana ramboi tang tirvel khania nalan khuwa pu soivela fa paroliana chu tuum tor zongin anlo wa ramwa ka khati hunlai ka chuan emene sipai te kha ram hnoi lama an chena viau thina vai sipai ho an lambun thong hria tur om fo maya tual chhumi pui poin an re thei pha thin le maya ramwa chu soilo tual chung khoi ilo hante wa po kha phim khurve wa tul thina raulian tui zong ramwak chu an lo wa thing tlukar chunga han chuang kaya thanglamar hong a thlir lai chuan adin na pia dewa mual pang pher tang chuan mihring han khu khar thom hi aron ria chu khori chu ama khori nen chuan inang tlet na hria alo thlan phei hun ngakin thing hlima langsa lutuk lovin a thumaya nakina chuan khori ran chuan lam tul pik chu a che ang loya pika tang chuan ama rolian ang chi mai chu ran chuak ta mai le akim tlang le apian zia a selfen in bel thlengin nang vek maya aip te pui a le a hroi soi chin dan thlengin dang lam na om hau lo bok rolian a thla chu rolian a thuna thlang lam mual pang per kong ru hluya chana kal liam ta ni rolian a chun makati le maya om nuam poina om lowa ina thlen chuan a chung te hne na a soi nge a chung te chuan thil mu sual pal mai an pu sakta ni rolian a chun makde mai chumi jan ve ka chuan ar sa ai suala
apumanavak maya relo te a chuan athita mai ani kan thenom pitar dam lai thla le athi nuwa athla che dan ahma sain tuna karon soi tur hi aming le khuwa soi rem don lova achan chu khokhat kan ni mai ba ka in thenom in len po thin engkim eitur po atui tha in paizon liam ang kha kan nia khoming le mishing mingero chu an phalna kan lak lo wangin kan thlak danglam hre tangai dona atong tu mi sang to na tang le keima nge na ka ton te karon soi tel dona achung te po hian ton an neya chu po chu arem chan danin karon ta lang tel dona soi to angin in thenom chi kan nia a shan dan an soi po hi kan re chiang hlom hle maya a thla le a shan dan hi atong tu zirin a hlomin karon da dona a masaberin adam lai thla atong tu tena an soi ka hriat ang hi karon ta lang phot dona ni ama pisoi luai hi kumsom riat pahni mi ni in asman na nai rei tak alo dam lo to a kho ber thina kan soi le du chu an chung ko mi zia hi mi zai dam lo le thenom khoveng hriat po in hau bor mai thin le an fa te po hian nu le pa zan nei wak lawang chi khan nia an nu le an pa te anan khum na thu te po hi thenom khoveng tan po hriat pha ka anin hau chuan lo ip choi na khopa tongkam moi lo man khum thin an ni ani pisoi luai hi ke ni chuan pisoi kan ti mai thina rei tak chung asma lo nei to ania wang le ama hi kumu palam hi lo ni ve to bok nen eng ti khunange kalang ti khotlang poina an beng khon ra nang kha hani ve to ni adam lai thla hi mi sang ton te ni hloma ngai thla kanom jok nan keima to nangin karon da mai don ani tu khat kan choi kham ka chung te a then phei chu lo lama an kal liam to a kanau chi a mei chi a hi pisoi hi kal mai the ani do wangin a chung ten in ti fel fai turin an soma pisoi te in chu ati fai puya keima chawin ina eng motify in kalo oma ani na taka chuan pisoi chu kal mai the ni do wangin keipo in lama kalon ti fel veya alo thi bal poin khwal khwa tangin chung khat nai wai te ano kal ve ngei dona kaloin pu cha ro ve dewani thleng ka sil zo chu ka bel no sa chu do kana ka khup hula aro hunarem nu tan ka tia karem fel ve lai chuan kom chaka kan kong khar zo na chuan pisoi muang changa a pheiden den hi ka muwa ka bel rem lai chuan amurenge mo ti lai chuan engtin nge alo phei theile kalo ti mai maya ka thil ti lai chu dain ka ba enzuya kan kom chak le kom charin kal vela chuan zunin le wok in chi aum to sia zung turin akolomoni tin zunin chu ka ba ena ma se to ma chun lo om si lo akal na tur om nia ka nga ya chuna om box si lo wa kom chak te la le da ba insan ni box sia kan hoi kwal vela ka mu tak si lo wa chuan kanau anin ti faya om chu kan ko wa alo phei ve le ya in chung po ron lu te lo chung ko ta chuan ding dunin kanau bula chuan pisoi chu achuak pe mi adam to mi kalo ti wata kanau chuan makti mel da wa minen chungin voin phei chu achau zual zo kan tia chung khat te po in ko khom an lo tuma ano soi ho me ka sin nang po iman vele lo phei turin lo ti che kalo tum zo ka ati ta ni in chunga chun kan lu du na in chung kan lu chu do kana ka bel ka khup kha chuata alo ta dar phung maya atlari engma kan resi lowa kanawin engatinge chuata bungbel hi awm nuaya idami mintitani ke chuan dalo kasil zowa do kana khan ka khuphul zo kani khatin ka changa karil ru chuan ka hlau thong ru le maya kanaw bula chuan kom chaka pisoi pheilai ka mu thu chu kalo hrilta apon fendum apar trial le akor uk zor deuh hachunga ka mu chian thu chu ka hrila kanaw chuan makati ve hle maya chu thuam hnu nge mai chu tuna a ha box sia chu tianga chuak theini to si lowa kan kom chaknu po anaw te hnu te pe amut puila chuan kongka zoite in hong hria in
pisoi o nge mai chuan thangpui itui bura al thadewa kalo hmuwa mange hatia thangpui chuan he pisoi imu renga mo hatia tuibur hmuam tura elo chua thei jok ni bangrel lakha lo hmuam ro ti le tho chu harwal zom nga la chauka chuan chua chuan tu ma chu husi lo midoi chi alo ni bok nen a hlaulu tuk chu an kom chak chia apa te na chuan tlan chhong nga la a chung te na chuan pisoi thla che dan chu a hril ta vek maya apa chuan adam lai thlai na ron tlo ve che ni chu lo vak tur an ngai lo ve alo ti sam e ta naupang kumruk mi vel chu ekina ein thiar lai chu a trap ta vak maya anu le pa chu watlan ngal watin boya enga tingai tra vak vaka tia vapom thong ngalin in chunga an lu pui ta ni an lu pui nuwa chuan a chan an zot lea kek lai khan api kom thanga dam lo khu alo kala e kham to ro mi lo tia kala e kham don lo tin ka changa nasa takin rap om deuh deuhin min chiat khum vak vak maya ka hlau lu tuk chu ka tap tar ngot mai ni a bo lai po ka shelo reng reng ati ta ni heng adam lai thla mutu te hian an mu hun an soi le hian an mu hun dar kar vel hi alowin ang deuh vek zela hemini chanu lamdar ni vela hian pisoi po chu a chat thave ta ni a thi nuwa hian a sanga sa ema a phanu ama ti do da tu de phei hi chuan a hlau em thina ama po hian a ngam lo ni ber maya ama pisoi ruang hi tlaiwar puyania mi lai nat le khongai hlo le maya a chan chu a fa te hian an ti do da tho hi tlang hriat ania zanreya thalai an zai tui de ulai chuan an chura plate an rem that vek si chu ron pai tu omang mai hian chaklam deuh ron pai tu omang mai hian chaklam deuh thleng hian aron in pai chho thuai mai ni chu thalai tui taka zai ho po chu an top chiang kher maya an bun hnai dewa thu ho chuan bongbel ta ho chu an chhar khom ta rem thalu tuk chuang lo chuan dokan chunga chuan an da khom taringot mai ni ngai thalo tak chung chuan an zai le ta an zai tui le tran chi atia chuan in banga skirting rangwa a thlang lam chu vuak rik thuai ang mai hian ari phei thuai maya zai tui lai chu an top chiang kher mai le ambikin mei che ho chuan an hlau hle maya mi pa ho po chuan hre thiamin alai lama chuan an thut tir ta hlomani thanglam hi mihring lu thei lo ani zia chu le tanga asan zong po hi fitsom panga vel lai chu ni ome mihring tan ti hlei thei ni lowa ti thei po ni sela arik rual khan lightning rang takin anen po khaneng ma an mulawania chutianga thutna in siam rama an boi ra ora ulai chuan tukber thangnama mi ber chu arai vorile ta thuai maya thli tho chu engma om si lowa chuti taka ain kharing chu makan ti hle mai le adam lai thla te asang ti an soi te kha an lo hredeu vek to bok nen an hlau zual to hle maya atuk zan khohar in reactor in pulu te po in tuber bulo lama mutchu anin choril ru tham hlom mai oi me hroi tu te chuan hrethiam takin tlomngai chuin akil lam chu an lu ta zo kani khohar in riak zan khatna tang hian in riak po hi an nei tam lo hle maya thenom hnai vai po phuro lem lo takin tlomngai chuin anin pulut ve sham mani zo ka chung khatlem le keini unaw chu riak ve turin min soma kanu naw li chuan kanu ten riak ve tura min ti ve tla dawangin kan riak ve ni zan khatna chuan mutma dawin an naw muante a halo honga ani hi heti hun lai hian bial zai pol conductor ania lan jira wangin aron ho tlai dawani aron ho hian tuma kanlo lamu hil bik lowa ani chuan keyboard te ron honin zai hawang o mudala chuak lo boka aron ti lung mai le reivak lo chu kan zaya kan zai zo hnuwa chuan kan mu fel ve ta ni kan mu hil tran don siar tia chuan muante an abula keyboard da chu ama chuan khoi tu om mi alo chuan alo in metrita thut mai ni chu khohar in riak ho chu an thu chuang hal su maya
muan te chu then khat ten tuna nga te enga tingei meri ka ahun to lo em hi tin an lo hril hloma lo sa to nen kan phutlang hlom hle maya muan te la chuan ka khoi to lo hrim hrim in kho chungin kamu dai to lo om khoi don point mutna tangna khoi phak lo hrim hrim hi atia alo tang na sa ve em sia kan han mu le a kan mu hi le don chawa then khat phei chu an nar sak sak to ang ke ne ro chu kan la har chiang kher mai le mutna chon kan la ti ti sap sap maya midang ti har lau tak chuan kan mu ani chuti lai tak chuan bangpon lam skating chu ring mang kheng hian a ren zu ri phei pop pop maya azut kwal chuak vek mai ni hian ka hria asan zong chu kan soi to kha jinglam panga chuan muante ki bo chu aron rilera drata muante po chu har thutin anin ngala midang po chu anlo haravek to ni plaka poka huwa silawa awan makwe atinwa nu amaya midang tu main an khoi silawa ti chuan amutna sira chuna da to maya are ta chabani hemisana hian khohar in riak ho hi mumang po anom lowa jingalo ni chuan anin pu chuak deuh vek maya rianun le chu achak omlo e matin ni azan le a chuan oi me hruai tu le mitlom ngai tlem te chau an riak towa zantira chuan khohar in riak ei tur huana sarjuk chu no panglam deuh pahni chu lo turin an tira an juk lo an du tok nuwa chuan an ron chho ve maya ma se in hnoi thimlai a chuan pisoi nge mai chuan a chhak deuh thimlai tang chuan alo en reng maya an hlau lu tuk chu rak chulin an tlan chho ngala in chunga mi te chu ring taka ron awin an tlan chuak ngala enge ni ta in rak chiam chiam mai tin milo thlamuan ngal siam siama kan hlau lu tuk khona sa box si chuan kan soi mai thailo le ngal re lo deuh kan nga nuwa chuan thilom zia chu kan soi ta ni midang chuan an han en kual vela engma an hmu chuang lowa pisoi po hian adam lai po hian wana sarjuk hi aro em thina ti chuan sarjuk te kanei zo nuwa chuan mu zai kan rel ta ni ariak chhun zoma te chu khom deuh hlekin kan muta kan mu chu trapri kan hreta khoi tanga ron ri nge tia kan hoi kwal ruai lai chuan in chunglam lianga chuan zo te hi alo trap lek chuni in pisoi tari ang chi hian a trap le ngala kan han the chuaka alu theina omte kan ti phui vek nuwa chuan kan mu le maya ma se kan mu fel chawang tia chuan khoi tangin nge aron lu ti turin lianga bok chuan alo trap le ta awa han mak takem kan the chuak le thuaya avanu chuan kapi du tok toro in leng le min ria pui tu te po itimang ang lu tuk te khongai takin min kalsan toro yomna tura chuan thamung takin chol toro aron ti tap hong maya chumi nuwa chuan are hlenta ni tin zote bo kha aron lut zom tami alo bok pilun thangi thla che dan Mizoram marama thil thenga niya kashia tira chuan anun ron thak ba ka tual thatu te hi an sual ka ti be hle maya min hrilang ang hian kan soi le mop mop mai do nange he thil hi atak nge thenga niya arei to boka tu poima kan soi lo tura ngaila lun thang hi barmaram lama tanga in hlo tura ron choka niya kan khuwa hian ron lut ve ro in puramate chung chu aron bel ve ro maya puramate chung hi chang chabe tak ni in an har sa ve hle maya ma se an felem em thong loni chuan in hlo pain puramate chu apui ve na sa thina puramate chung tan po loni chu an tang kai pui hle thina lun thangi hi patil kan tiang deuh tho hi ni ome ma se mel chelowa abun hi anonal ve phian ani ome ma se ache zia ve lai ro cham pa takani loi sia kum khat chu om ve da der mai chum khat hlo thlawa in hlo na ha muwa lo hi khwa tanga hlat deuh wang hian aria ka tho an ti dewani anei tu te hi chulanga kal tu man nia alo nei tu te hi an har savak lowa kan khuwa hi chuan aum thei pol tak ani hial zok ome riak ve tu dang hi mi pa pahni nin pakhat zok hi pathloi ania pakhat zok hi nupui nei lai nia
lun thangi pon ria ve chu a hre vak lo wang chuan tel ve ta ni kar to pa ho an tuma in rin li lo ni chuan a nei tu te po fe ve in an ho ma thung someday ni chuan lun thangi chu a ho ta hau lo maya purama mang ang chuan lo nei tu te chu chanchina zo ta chot maya an ni chuan ron ho tura kan ngai sin lo po an la la hlom lo wa tin an lo chang maya aria pui te chu an lo ho tho sia hemi tumariak ve te po pahni hi moi le felaten nia fela hi nupui nei lai ni moi hi pathloi ni thong kan ti to kha purama chu angai chu tha thei thlot lowa aria pui te la chuan sunday cham don an yang kan ron ho sunday lom anti mai box sia chonu hera po chuan alo ho tak lo wang chuan purama ngai thazan to lo chu afa pa upa ber nen chuan lun thang te rian lama chuan an kal da ni thloman thlen hi chuan atlai to angreng hle maya lun thangi reng reng chu mu turam lowa an han kolom lom po chuan chang tu tur chu anam lowa nu ma te chu an han zonga thlam vel chu thang deuh hak hian an ria amai ro chu mu an nei lowa bedong tak chuan an ho le ta ni in an thlen hi chuan an thim chul towa khotlang hruai tu te hne na purama chuan thilom zia chu soita azan la la in thlo malam chuan pan le ta nga la in sem darin an zong nga la rin lo de win lo sira an tui choina korte kama chuan lun thangi chu an hmuwa nimin an lo khu ve dewa arwanga chuan liam nu ma alo oma anandana chuan re hluma ang ber maya pong sual po tok ni na langa arwang chu kholam chu an pan pui nga la moi le fela chu thu zo pia turin an la nga la police ten an dom yang nuwa po chuan anin puang du mi alowa police te po chu an be dong hial to ni an riana bula fe ve te po chuan tlai lampanga thlam chunga tre deuh that that rian hriat thu chu an soi mau maya boruak po chu atang thar le a to mai le ria riak ve thong hretu te chu thu an zot fia ve le a heta tang chi a hian fela le moi hi an tal boi tan ta ni police ta chuan moi le fela chu an ko le a moi zok chu hemitum hian ain puang ta ni ma se fela chu ain puang du tat lowa moi a hian apu ve du lo nge ni zela chuan an pahni chuan an na tange nge ni heta moi in puang ina soidana chuan ho kan tum hnai ve to a chome tur kan lak lai khan lun thangi kha in bual turin akala ti pa chuan kan thian tun chuan chome chu kan la zela lun thangi in bual na bol chu kan thleng bol maya alo in bual zo don chi hi lo ni anal ro ema wang chuan kan en renga min hauta ka chuan har thutin kan kal le maya kan soi chun zom zela thil thalo tak kan ti thleng ta ni thlama lo lut chu kuai thunga lin kan rek nga la kan pong sual nga la ni ati ta ni hetiang thuvel kan hriata ka chuan kan chek tlak tlak hlom maya ma se tual thatu te hi kho khata po om thei pol anoni boxi nen rei vak lova anon chuak le maya zalen takin khulai vela te han lenga zana pakhat ma an nei lova pura maril ru chu adam thei thlot lova pura ma hian fanuang mai na lo en to sia tual thatu te in thiam lo mi alova anom ba ka ngai dam pakhat te ma andil du lo te chuan pura ma thin chu a khei hle ni ome hanti vak don se boine thui zo ka to hlau sia a khin tur te la kho khata po miom thei mi hung chung kwa ani box sia thin rim tun chungin aum tlok tlok maya zan kha chu pura ma chuan mang mak tak mai ne ya in la ne te po ani ma zo kang chu amu chu hareng chuan in thrasia lun thang chu fia takina hmuwa lun thang chuan re hlumani thule arap thak taka pong sol ni thu chu aron soya misual te chu ana thayang bera rem turin aron nge na asoi zoa chuna bole mai ni purama chuan FIR thelu chu ala hre van tho ma se zan thum ngot mai lun thang chu in larin ti turin aron gen boxia atopa chun purama chuan FIR chu a thelu ta ni moi le fela chu an man le ta felai ro chu alain puang du hau lova fela tu nu pa phei chu anin then pha nge nge ni kho chung chu lun thangi thina chuan a kha ne le maya lun thangi ruang chu foreign and postmortem ta
aruang hi alo cheto hle maya aruang phortu te po an wak tuara kar khat don chu e tha theilo te po an omani ome an postmortem zawa chuan re hlum nge ni ti an hreta jela an lata a boi thlak bera chu fela a in puang ve du mi alo mai hi ni lun thang thla hi a thatu te chunga hian a chena sa hle boka a thla hi a chol hadam theilo ani hange zan khat chu fela te chung chu ati buaya an mu re lai takin fela te in bang chu thir hriam takari nang hian a in rin phei pur maya an hlau hle maya an mu fel orang tia chuan in chu na tak mai hian a soi vak mai bok an hlau lu tuk chu an tre chul maya thenom te po an thom hria chuan anon tlan khom hial rengani rin danero an nei to hluma moi te la mai ro chuan a che thu sai omlem lova a in puan wang te po ni ange jelama po chena hle maya moi te ne na hian a che masa moi te chuan ti hian a soitani lun thang hi ti ra chuan manglama ka mu thina mangmai mai te in kawuk sak te chiam lova kawuk sak lo chu alom lo nge na zokin ron chetat maya zan khat kamu chu kamu hil nge ka hara chiang takin ka soi phak theilowa kameng nge changkeng shebok sia thok harsa ka tim ema lun thangi thla chu melo thut bedrun maya arithle maya amala chu adang ema damlai ni lo ti ka shemai alei chu ron chhuwa wakina sei kherasin alei chon ka mai vel chu hol kuala arim chiat dan chu pui takani aw katuma kaw chok theilowa kaw chok theilo mai ni lo ka che theilo shimani minen ko pa chuan e thian pa so in puang turin tiro aron tileta ole kaloti mol maya ole kaloti chu kalo tong chok ani nge turani phela chomron soi harin iba han auna sa chiam ve aron tia kai chuan jinga kan soi donania kaloti maya hemi tum hian than toi min bol ho zui theya jinga chuan phela chu in puang mai turin ka tia alo la tum lo na samai lun thang thla hi ka muji a thina a hre om thin khop mai tin lun thang thla che dan chu a soitani ngoi reng chuan a thu son dai maya jan lampang chu ka hu phur to hle maya ke chuan ka mu to lova felange chuan mu ve ta thung fela in puan dan le lun thangina ati boi dan hi ti hian a soita zela kanom nuwa in puang mai ro itia tang khan lun thang thla chuan min ti boi ve tana zana kamut hian mangka nei thina lun thang chu kalo muji ale ngala atira chuan in puang ro aron ti thina ka in puang du lova zan khata tum ni tum thum mu chang te ka neya ka om chu anwam to lova are le mai ringin ka in ti lu zela are mai ta hau lo mai le ka in puan ma zana khan alowin la leya hemi tum hian mai mi jelang te hian ka oma ka meng reng chuan ka in hria zel in pinna thira chuan lun thang thla chu aron kal tlanga kalo en renga local nai zelin in puang ro aron tileta ka ngoi renga chu ta le ka chunga chuan aron thua alei chu aron chua le zok to arim chhia dan chu pui takani amala chu arit em le ngala rum tak chamin ena in puang ro atilea magdau chu aw chuak theimi ase lo kha in puang lawang ka ti thei si ani chu vele ka hunga chuan min rekin hnai taka miron en ku maya ka tho thei mang lova ka tal fuat chuan ka hria kan pong sual laya kan re ang chi kha min re ka thi mai donin ka hria thok har sat ba ka arim chem ema in puang ro ati rual chuan ole ka in puang nga lang ka ti chula kalo tong chuak ni ngei turani moite chuan engen ya iwa han trena sa em ve min ti har lo maron tia trong po ka trong tha theilowa tuite min in tira tlem chuan ka zia te deu ka ngong le pum chu ana em bok kala khor deuh zoi maya ka re fel nuwa chuan karin puan tur tho moite chu ka hrila atu ka chuan police ma ka in puang ta ni hetianga phela in puan nuwa hian jela chuan an tang dun renga jelan tan nuwa hian puram hnena chuan lun thang chu in la lein lim mel putak chuan a tham ral ta ni moite le phela te hi kan soi tongin mi khosa thei takania wangin
belin an chuak le mai ni ome zela hian an tan chin kan hre to lova an chan chu kanom bo san dai wangani mawmual rama lo nei tu ta thil ton mak chu mawmual ram hi kan khochim lama omania arama ngoina leilunga thaim ema mawmual ram hian chanchin ngaina omlo tak mai nei tlat maya he ram nei tu piang mai hi mipa nga e chua kanom manglowa mawmual ramin chanchin ane channa masaber nia kan ria chu lallalai hundai to khan kan khopa palulul deuh mai kati chu kati tive tla thin patlang chuak em lo hian tum khat chu kan khoram the a aduang ram nei to ra mulo wangin mawmual ram chu lawatan ne tuma kan kholo zaw puya tangin apen le bok nen tlema patlom ngai deuh ho chuan kapom china hian ilo khop chu ka sa thak theyang che anti diat hlom ma se pain du tok tak ani wang le mawmual ram chu nei tura aril ru chu asiam fel to wangin tu ma chu aw chu po du lova lo hun chuan kar khatla bo fainen alo pom tu lampan chuan phur tak main ain puliam ta ni tu ma phe chuan an uk sak du lem lova mawmual rama zuk thlen chuna ram chu lo thain thing po chu alo lian tha to hlum khop maya ti fo in te deuh chuan ria buk tur chu aswal mop maya re vaklawa chuan amari na khop chu azar zo tamai renga alama bok nen abun ma devin abuk bula se chu tui thala ol samnan an khuwa pa buka le nuwa chuan chon hulam bun tumin ain buat saya bun tana tur chu apan thlata a thing ki masak ber tur an chek che chu thing chu ain no ritual tur maya a thing che lai han tur chu mishing na tuar han tre rong thom te hi an chang nei thina ma se lo wa chu a chol san du chong lawani awat lui zela a thing ki piang mai chu mishing tre tak mai hian an tre rong mai zela niatlak meu chunarin ai tak chuna wa zawa thing chu kitnem lutuk lo ma se arama chuan a zaw biau thoni boka thlen chho chuan eiterel sok sokin cho eya sia chuna va in bual ta ni a ho pheya mutur chuan a in tin tu ata re vaklo amut nuwa chuan a buk le a chevela chuan thomak sak pui hi hreta ama antinat kherlo chuan han fin fiem atum san lova zan rei deuh hlaka chuan mishing o hian helai mun hi chua san ro aron tia makti deuh taka an ngoi wang lai chuan thom chu are ta mak maya thom bera are ta ka chuan thadeuh chuan mule ta ni zinga chuan ma taka thowa zing bun tum chuan a man ro ho chu ta tumin han lak mai tuma a muta de lo maya a zon fe nuwa chuan a pia si bula chuan lo om reng mai makti deuh tak chuan buk lampan chuan a pheya silam chu a thlir deuh wong maya a tlai deuh to wang chuan zing bun po tum ta lo chuan ma taka tuk thuna eya ma taka bun chu atum ta zok ani ei ronga bol lai chuan si kama chuan thom risat sa thia ria a molai reng hian sia chuan palian pui thla si tui chunga lut lai chu amuta maktem chuan an ena ma se engma mozi tora omlawa chuan tuk thuan te barin lo mong lam chu apan thla a thing ki piang mai chu an trele tarong rong maya bandon naya a thing ki a chuan a korong chunga hian thing thi hi alo oma a bohok maya a per chuan a kut le maya chuan a pera thing thi dang anglo tak mai chuan chu thing thi chu asena a be mai bok chumitlaya zanri ai kham si tuya choi tura akal chuan sia palian pui thla lo lu chu mulea ngai ngam zan lo chung chuan tui chu choya chumi jana mu chu abuk chevela chuan thom chu om reng maya zan masalam ai ngu chuan thom po chu an chuan towa an thoma re don lama chuan o pakhat hian helai mun hi chuasan ro ani lo chuan inun nai na tuaranga tileta atum chu athul atum chuang lowa atuk jinga bung tur chu aman ruwa buk chu mule talowa azon le fe nuwa po chon muzo tatlo maya
tuk thuna I khama chuan zau zo ka zong turin akal ta ni rei vak lo zon nuwa chuan awa ba ka thingbula chu chem le a hrei lo in sat borwa mai chu a mulea atlai to deuh bok nen thahnem ngai deuh chung chon bu ka po chho to lovin a bun chun jom nga la a thing ki tlori chu an trele ta rong rong maya chu mai ba ka thing tina chuan thing thi chu alo om hi ni deuh ber to a ni le nga bun nuwa chuan thing thi na aperna ataksa apum deuh tho chuan a sen vek bok nen angai chu a thalo sot veu maya buka a chho chu si chu lo ri bur bura anen chen deuh la chuan tui chu phone po a phone ei lo bok nen chulai si po chu a tri deuh rio to boka si dang hanrin tura om bok lawa tri deuh ma se tui chu a choi lui le ta thowa zana amu chu abuk chung zong zong chu thlina takina a chemang mai hina ri suau maya abuk chung zong zong chu adar ta vek mai ni rang deuh taka tho chuakin abuk chevelan en chu thi tho om po am der silawa amei chem la eng cheng cheng na ein kol phak china chuan thing zong zonga chuan palian pui thla muang hlir khan an lo hual khup to mai a mel mu chen theilo ma se an thin chu arim mel kher maya chung thla ho chuan anun kang nai thuaya anin ro saku ku khlomaya anun kwal zim zela andar le hak thina an ho tu pa ni om tak hian ni tin inon thlen ni tang khan thingkung mangin helai chua san tur hian kan ti che zan lama po kan thria tir je thin che kan chena sia po kan mu tir thin che tuna chuan inun na hian atuar pha don ta ni hi aron tia chuta asira palian pui ho chuan anon the phar ta lop maya chu pa la chuan atilet ve thei der silawa ahun rem chang ma sabera chuan kholam pan chun atlana ma se chung thla ho chuan chuti maya kal tiran tum lo nge ni an zui zela ake ate chuan an pota an hnuk le dor zela ring deuh do nuin an han tlan tir le ri thin chu pa la chuan hlau tak chung chuan thei top chu chua atlan zela chung ho la chuan an zela chu pa chu a khem nei noi to mai ni hanti dan vak chu om si lo nen atan chuan thei top chuat lan mai lo chu ti tura nei lowa a chena ina thlen thleng chuan an uma atopa an tual an thlen chuan an pot le tor maya voi khatma kan ram khu ran rap to su tin an thrila abung ruwa ho chu aina chuan an the lut rok rok maya anu pui fanau te lo chuakin pa ber tualaya thi nuaya alo oman mu chuan an mang chu ang taim ema thenom te ho anon kal khoma an boy soma chu pa chu abenga cheta aril ru buaya ake bai boka ti chuan adam chungin in chung dung le tualai vela chuan among tol kum khuwa tamai ni chumi nu kum tam deuh feliam nuwa chuan khotanga tong ron pem pa pakhat chapo ve deuh hi kan khuwa chuan ron luta aron pe matanga kumni vela om nuwa chuan kan khoin rel bol dan le kan ti thin te chu aron hre chho ve zela mawmual ram kan ti ruk deuh zia po chu a hre ve to ni mi chapo le mi ngam bak ngam tum tlat ani bok nen chu ram chu nei atum ta khua pau palam deuh ta chuan ti lo turin hannu loi deuh ma se chu tianga an ti ve le a chuan ni la chuan ka huai ta beramo hin ti na phur zual sau mai boka alowa tur chain puliam ta ni rama thlen chuan chung lai ram vel chu an han fang kuala buk te asak zowa chuan alowa chan dan tur vel te en fe na kal kuala sanu chu alo thar ve bok nen buk lama asilai da chu lain zan lama sa chuak chan tumin tlai lama chuan sa chang tur chuna chuak ta ni sachana tura chima chuan thuin khuwa chu athim fel chuan sate deuh ho po aron chuak nak maya zan rei dewa chuan chevel chu aron risat sat maya salian deuh hlek ni om hiron kala muchiang manglo hian lo ka pok maya thok le khata a chevel mun tin mai chu aron risuau so mai le nim le thingbuk te chu akur dur maya arin lo hlan chuan thom risuau win om na thinga tang chuan
tha chak tak mai hian aron nam thla tok maya lau tak chuan tlan chiat mai atuma asira keltin atang chuan lim thla lian pui pui mai hian annam kat dor zel mai sia ma se tlan chiat bok chu du thlan tur anei lo ti a in hria a thei top chua chuan tlan chiat chuan tum thina a kere ka chuan ron manin an vot lop zela chaw na pa an soi sak nuwa chuan chap chuaw hian ngai damadi la ma se chung hola chuan in khopa then khat tilo turin an thil che ni lom ni in khopa pakhat kan ti dan po i hria chuwang chuan nungdamin kan chua don lo che an ti ta ni chuta chung ho chuan silama chuan hnuk phein an the phar lop maya sia dum te chu barin an soi sa hlum ta thak mai ni kar khatlai maya liam hnu poron ho tok lawa chuan an khua chuan an zong ta si kam maya thingka ka an khopa chirro to kai nuai le thodle ten an lo vir hut chun muta arwang po chu zon lovin chulai muna rem chang lai chun phuma abong ruwa zong po chu tu man la lovin an phum tel ngal vek ani an khopa ho chuan thu chuan siama mamul ram hi tu man ne an phal talopani khothar an kai le khovel te lo chang kan chhozel nuwa hian mamul ram hi khobul mai omani bok nen pakatan an mangzui ta engma thom le thil mu ne ngai lo ma se tu ma hian an ngai na em ngai chuang lawani ram huain che thei lovin min siam thin kan khua hi champhai le khozolin kara marlama omania thingtlang kholian lote mai in zanu fa khua vel le kan nia tlang chi pa omni in kan khua po hi chholu ni khote ti lo chuan khopui kar che om kania wange kongpui le development sang sarkar changa om theyang chi chu kan dong ve veu thina ma se khote le mishing cheng po lo tlem tanana na chu khopui nen chuan ainang thei tak lowa kan kholu do na hian kong hi ain thlep thok maya toite tlan lein khua chu kan lut aning hal mai zela kholu chia kong chung lampanga hian thlan mola oma chumi chaka chuan sikulo om ngal bok tin kan kholu don kong i thlenna athlang dewa chuan mi mal huana oma dil te po oma school thang than mual sir deuh sia chuan mana tang towa kan khotlan thin ber tui khura oma keni chuan khurhla kan ti mai thina khurhla chevel chu sikul tlang chuak chuan thinglian pui mai hi ading thuau maya chu wang te po chu niyang thalwa ek chara po khurhla tui hi chu akang ve ngai mi ulowani December tha achan ve hnu lamani towa exam kan zawa school kan chollai ni boknen chungten kan tha anna chhor tak lo boka sawa ve chu kan ni tin na chu hani deuh maya zinga field bulami hlum kan soka chuna choni lengin sawa kan ve top zela chim shukra tlan sawa te chu kan chang thina kan ti pu chang chuan ro thakhop te hi chu kan hon ve le khau zelani thingtlang khua ti taka thil dang ti turam hek lo le mi panau pangin sawa kan vea me cheno pang hovin thian hawa thing an phur lo le khurla in su chu kan ni tin hunman dan chu ani deuh maya ni khat chu khurla chunga chim ruk chu chan tumin choi khama tangin kakal ma deuh bok nen tu ma chu kal an no la om lo wa ti chuan chim ruk kung ra bor that ber na le a kung lian ber chu ka chang ta ni a chunga kham chhor do tang chuan chang kani bok nen sawa chu anon kalani chuan ka per hnai khopang tin ka thu tarana kaum na mual hi khothang lam ep ania wangin ni chu ala chuak chiang mang lawa chu tiang ka thu rang na chuan ka thlang khur na kor dinglam jok vela chuan tong thum le balbal thin hi ka ria tunge mole apa han kalma em ti chung chon ngai sak zui lem no chuan sawaron kal ho chu ka per zui le thina ka sawa per tho ho an re thap lai chuan ka thlang ko ya bok chuan tong thum ne balbal thin chu ka hrele ta kan ding da karing kan fan da ka
tuma ka mu bok si lo nen engma ni lo ni ang tin ka thu le ta ni re deuh phe mai ka thut nuwa chuan me che ho in su tur po ka thlang konga chuan aron tre le ta chel chul to mai le ma se saba ho chun ni tin an thom hriat thin ania wa nge ni chim sukra chu anon tlan chun zom reng thowa saba po pathum vel chu ka per thak nuwa chuan kamong chu akham deuh bok nen ka saba per thak ho chartum chuan kham hnualam chu ka pan thata ni are lawa saba po chu ka chhar kim ngal maya ka thut na rei vak lo chu hanwa kwal thuak thuak pain me chau chu ka ti thai vela anni hola chu min hlau ter lo ni tin kan ti thai wange ni korlam pan chuan muang chang in ka pheya tong rile balbal thom ka hriata wang chuan midang in sawan ve ni anga in ka kukrai mai le ma se thom chu are ngal dai maya amak chu ka tiang reng viau mai korlam en chung chuan ka dingoi renga ken reng lai chuan koratanga korkam mai thingbul lian de phena thildum phe chho zoi mai chu ka muta mak ti deuh chung chuan chiang le zualin kanen non lea engma chu ka mule to box si lawa ka thanglama meichia in chu hola chu an thoma tang chuan hon tum to ti chu hriat theya han ho ve ngutila ina engma ti tur chu ka nei box si lawa ngai ngam zan lo chuan ka thut na kham chung lam chu ka pan chho le ta ni voin ni ber kher chu enge mom ziani midang sava an ve ve reng reng mu tur chu anom lo wa ti chuan ka thungoi le renga sava po ka per le to re vak lo hnuwa chuan korlama tang chuan ka thom hre thinang bok kha ka hre le ta tha chu muang to lo takani kain ti pau khau luya chonu lama chuan thinglian pui pui kar tang chuan ni zung chu aronin kap lu chui maya nidanga chuan alo bot ve deuh nen chungni zungina aron chun tlanga te chuan nilum te kan ai pa thina ma se voin chu hanchak nei po ka nei lowa homi chhai chu an tam bok nen kamit chu kanwai thi vur toin kain thria na troi rim ta chuan kalu chu antina bur maya kaum chu anwam lo tak zetani khuwa tlai hnu dewa phei chuan ka thlang kora thom ron nei thin chu atlang nel sawe mo ti mai turin thom chu a chuana zual sau maya sawa lam reng ril ruwa chu nom thei to lowa ka thungoi renga enge mo ka ngai tua thomom hleka ka phule dor zela nitlang don ruya chuan meng reng nia ka in hriat lai chuan ka har talol mai hian ka in hria kan hoi kwal vel chuan khuwa chu ngo hnuaya chuan alo thim ruai to ti ka hria karin lo tukin ka chim hruk chan jara nunglamin chon zonga meichia pakhat samthla zonga lo thu reng chu ka hmuta ni ka phuna saviau nain ka chechon thailo tu ti chu ka hria ka taksa chu a kham ngut ni mai hian ka hria chunu la chu kalam ron hoin rap omnu tok hian aron nui khek uara hlauviau maila ka che thailo ti chu ka hria ta wangin kamit ka ching tok maya kamai mi chen reng lai chuan ka mai chu aron hit thlop maya thil engemaw tak chu ka maya chuan awmani ti ka hre theya ka maya thil ron bei thlop en chian tuma ka huai senna zong nena kan men chuan ka pian an hulama ka thil ra ber mai chu ka hmuta ni mihring emaw engsa beremo ritak mai hi ka maya chuan alo bet reng maya ka mai chu ranglu tukin kan tuaya ka kuta chuan thisen chu alo khat ngala chu thilla chu ka maya chuan sen nguai hian alen jam kwal le ta ngala ka tiril chu amur chuai mai le chim hruk kung lam chu kan ena tuma chuan lo om to reng lowa aum lai ai ma khan ka hlau zokin ka hria kain ngai tua hara ka mai kan chul thei ti kan hriat chuan ka che thei to ti ka hria ka thau chuak chu ka ke amuna salutok chu alo mur chuai maya lei chu per dot in ka tlan ngala thui po ka tlan ma chuan ka thel hmu wang chuan ka ding chot mai le ni chin maya ka me chemu nge mai kha ka mu lai nge chuan mi palian pui arap om tuk maya cha ron chang ta mai ni chu a thuam hno zong te chu aron thler vek maya
kain lai reng chuan apum poi chu aron hai ani chu kamak ti lutuk le karap lutuk chu che chang tur po hi kaum to lova kading tlok tlok maya chu pa la chuan ama thi sen te chu ina aril te chu amuama akuta chuan achak chuak le vela ka be se lo lutukin amari le ama thi sen nge mai chuan miron the zui ani chu thaba lutuk chungin ram hnoi pilril chok lampan chuan ka tlan le ngala hoipo ka hoilet ngam to lova chu pa la chuan miron zui ti hria tak hian ka hnung lam chu aron ri phei ngal buan mai bok ngot hnuaiah chuan engmah ka hmu pia thei to buik si lo nen tre chel chul chung chuan ka hmalam pan chuan ka tlan char maya kain rin man hmain thingbula chuan kain chui le top maya ka tluzang thal or mai le kana ti lutuk chu ka then chak maya ka chunglam thingzar tang chuan ni chin maya minum tu pa nge mai kha ka hmu le ta boruak le thingkung vela a khosak dan kanen chuan mihring pa ngai ni lo ti chu ka hria ni china ama ko chunge a haina po kha engma hliam omlawang mai hian om le to ni ka hmu lai chuna lei chu apo chuaka aka tanga thifar chuan miron far tluar maya che chang theilo chuan ka in renga chu pa chuan mi te chu akom chuaka miron vomna la mang zui ka tho chuaka ka tlan che zui ngalani ka tlan to na lama chuan ka tlan let le ngata ka hnung lama tang chuan thi sen lumpuk mai hian miron the zoi ti chu ka hre theya ka taksa chu aron deng lumpuk maya ka sir vela thing na le hnim ho po chu aron percent chuai mai be sei lo lutukin thlan muala chuan ka tlan chuak lol maya thom po chu re ngala ngo chunga tangat nga chuan thlan mual kan chuang chuak chu khuwa chu ka hmu eng uau mai le thlan muala chuan kan ding de oren rona ka thil ton chu makka te hle maya ka hoi kuala ka thanglam thlan chunga mi pakhat ngoi reng lo thu chu ka juk mu le ta chu pa chu kalam ron hoin ron ena mihring pa ngai ne danglam na anum lova ma se ako jung chala miron kok chung chuan a beng hnuai thleng deuh thoa akare chu angin miron nui ani chu mengbial kokin kaina minna nui char maya kami chu ka khap zuaya chu pa chu alo bo dai to ka hoi ko lai chun ka tu khum chu aron sa jok maya ka khommu chu atop zui ta ngalani ka harle masak bera chuan kanu chu ka bula chon lo thuin boya I har theimo tin mi tuitling piau chung chon mi lo ena keipo chuan ka thil ton chu ka hlau ema wang chon ka trap le ta kapa hne na chuan ka thil ton dan vel chu ka soya ani po chuan a hria thiam lo mel hle maya ti chuan ni khat zet khoma ka mut le nuwa chuan ka tho chuak pe ve le ta pona jung tura ka kalin kan banga dar thalang in khaya ka mel kan hmu chu ka phudor mai ka mai le ka hmui vel chu alo duk de vek maya ka mit chu alo sen ru mai bok ka samte chu alo phe chu ap mai boka dar thalanga inen pa chuan ka thil ton chu kangai to le ta chuna ka ho mai lo ta te kha ka in chen hun ho le maya ka thil hria chen em chu ka thil hmuin min ti thai lai khan ka che thei ngai mi lo ti kha hria ka tak sa peng in min de chi khan ka che thei thin chau ti chu ka hria mak ka ti le ka hlau la khor dar chung chon po na chung ka jung ta hemi hnuwa hi chuan thil dang lam engma kan tong le to lem lawani khohar in kei chuan ka hre phak ve lowa kumeng mo za chu aliam to ome atong tuina a thian te bula soi a thian te na an soi ka hriat ve karon soi chhong do na khoming le amit hi hi ka soi rem lowa min hre thiam hram mai do nia kan venga mi thi anoma pitarania khohar inaria ngai ta sia ka thian te pathum nen ria ve turin khohar ina chuan kan mutbu kan da riak po an thahnem ve angreng khop mai mejia le ka duwa wangin dora ka kala karinain dora ka thurei phiana a chan po nulain dora lo nga wangani ka home chuan khohar in riak te po an mu vek towa kamutna mutura ka in siam lai chuan chuarlama chuan thomaron ria thengsil an omamo ka ti zoka tui chualam ka pan phei chuan chuara chuan pitar pakhat samchuak vek hian min hnung chan zong hian thleng lo sila
kapi iwan sil tlai vea tin kapa bia kalamaron hoi chi amai chu karap lutuk mit khur tladuk to mai hiamron enani chu ka tre tur maya ka tlan let le nga la ka thian te chuata lo mu ho chu kapal tanok nok mai ni kho har ina tang chon ka tlan chuak ta wang wang maya voi khatma ka ria chun zom to lo wa tho ka hriat le dana chuan kho har ina riak mi pahni tho ka hriat le dana chuan kho har ina riak mi pahni pon an mu ti tho ka hria an hlau ve hle ni ome a mutu hian a then te bula soya a thian ten an soi ka hre chhong ve le ni in ne lom lo tun thleng hian luangam anom lowa zanlaya mun phiat ri an hre pho thina mi then khat soi an soi ang hian karon da le mai dona kumsang ni panga kumlai hol velania khodanga nupa hian in lua turan zonga chuin ruak chu mo puin anei tu te hne na lu an dila an lo rem te ve mai ni ome he inan lu ma hian zanlaya tlangwa leng ho te hian phon bulbul ri te he na hian an hra thina ni anei tu te nen anin biak fel nuwa chuan an bung ruanen anin thiar lu ta han lu ta an lu zana hian chuata an muwa zanlaya chuan thom chu an hriat awangin an nupa chuan an hat hlol maya atuka chuan mi pakhat hian mei alo tu al hlu maya an pa mak te lutuk chuan hei tuini tia aba biak chuan thoka ompa chu aron hoya mel dang vek mitmu reng nei lo chuan aron hoi phei run mai ni chu an hlau lutuk chu an tlan chu ngala atuka chuan anin son le ta ngala ni thlathum hnuwa pakhat hian alua vele ni ome alua zanin amunna bang chu ari le re karek thina sajua ngain enga wak man ngai du lowa ma se ari rin tul tu lawang chuna ngai thalo chuan bang ong atang chuna ba bi chu mit mudian zat mai hian alo bi le jeng mai ni chu arak tuara a hlau lutuk chu atlan chuaka in hnai ber atlan lu ta top mai ni he in lu ma saber to hi tu ya tlak hluma wanga thomron om tran ni nan soi thina athlai na chen chil po anima na le thlan mual bul zantira ka thian paron lenga an veng thlan mual bula thom an hria thin tho min hrilani a soi then khatlang puite chu nu pakhat sumdong thin hi thlan mual bula a pia dewa chon motor alo changa a motor chana bula hian midum kem hnuya om bokani motor a chan lai chuna chakluk thlan mual bul rampil ril tang chuan mei chhetap thoma hria makati hle maya lung thilin aron vomani ome kong chaka tang chuan a hlau lutuk chu aron tlan ho ta wanga wang maya voi khatma ama chau chuna kal le talowa ka thian pa nu po a thianu nen heti lai mun vela hian thingan phoma chutia thingan phom lai chuan mei cheu thoman hria ka thian pa nu chuan a chhon let ve rengot maya chu mei cheu thom chu aron hnai chakhle maya an chakluka chuan lunglian pui mai ron lum thoman hria ma se anom na chuan aron lum thleng theimi a se lawa thomak tak tak an hria an ho ta wang mai ni ome thlan mual pia loka pakhat anu puinen mau sa tin an kala chupa chuan mau sa lai na pia loka mihring rum thoma hria an hlau lutuk chu an ho ta hal watani anu thla chope kumtam chu liam to kan soi ve mai nge ka le na thin pitarina soi kala hre reng thina kanurat line kanu hi borala amborala tanga kar khat nuwa jan khat chu keima inak om line kanin hnuai chu vokngu kang hian ron ngukri hi om le thina laita kan han en po joneng ma kan hmulowa chu ba ka vokle ran dang lu thei turin kan siam lowa palin kan hung vek boxia kain zo tang re lo te a aron rele sok thina chuta chuan karil ruin kanuni don hi aril hi tram ve ni ang katiril ruwa ti chuan kanu irila tramani mo chokaron peyang che ti le thleng la ka thleng khaton chuan chu ada pona chuna bada ta ni in chunga lu sana reibak lo hnuwa apain le chuan thleng khata a choda zong chu alo bo vek mai ni ome chuta tang chuan vai khatma thom chu aron om le talawani ti na soyani mi soi thin khat ka hriat ve te
tlabung tui pui bong veng an ti mai kaya chuan vai pakhat hian lung lengin len khang a zara tui pui kama po midang in suanom ve nual boka chu vai pa len khang zar lai po chuan an lo mu ve renga ma se an va in reng chuang lova nu pakhat chuan vai pa chu ava in lea ma se a mutami alo mai a long leng chi a muwa dar kar khat nuwa angai thalo chuan midang va puna an va in nak chuan chu vai pa len khang zar chu a len khanga chuan alo in bat nuai maya alo thereng to mai ni makve tak chu ni a kele lam kha longa ala oma amak khop mai atak sadang zong ro chu atak sadang zong ro chu tu ya alo in chi avik maya mo lo chuan makin tibak lowang chakma una pahni po khoi muna nge mani len khang an zara longa tang thawin an zara anaw zok chuan rama thingwa sa turin awa kalsana a let le chuan longa chana u khalo om to lowa angai thalo chuan a len khang zar chu apo chuaka a u chu alo tanga ni chu alo thiman to ni arap om du ngotang le liam kon he mun hi tlabung le zodin kar kong fal takania hem muna hian tun mai midum pakhat ainok hlum towa ma se midum pa tha hi ain lar ngai lova no pang kong thanga wak liam mu an tam bera pastor le thian pa chu jing taka tong trai turin baikin biakin an pana he kong fa lai an thlen hian pastor chuan no sen kong thanga wak liam lai muwa an tlan pela pastor chuan a thian pa hena no sen khai mu pem tina zota a thian pa chuan muwe kong chak nima awak chho ka mu tina chang ani an mu dan chu adang ve ve maya tlangwal pathum po nula an rim ho helai mun an thlen hian kong chakatangin meichhia samsei deuh mai kor fual war ha in alo nui vak vak maya an hlau lu tuk chu an tlan chhetaringot mai ni driver pakhat khuma pon zana motorin kong fan laya atlan hai hian a motor hnunga nopang pakhat alo beya khuma chuan muwa motor ti dingin tlabunga ikal don chuan ran chuang vero atia nopang chu angoi reng maya khuma ngai thalo chuan voile khata a motor chu tolle tin kong bang chu asua aba en le chu nopang kham hu tor lo om to lowa papakhat pon hilai mun kong pum pela hian chhun pachanga palian deuh mai mul thor mai mel chhejet mai mutowa a hlau hle antiani taxi driver pakhat pon kong fa laya hian zana taxi atlan line kong puya palian chetalo muwa lau chung chugin chakmang khenga khalin atlan tlang luya ma se suthu turaw mi alo ti na soyani thilmak ve tak chu ni ma se ka wa nei ka ti don nge kabial nu teina kalen ho hian kong fa lai hi ka kal tlang nge nge ngai thina mu tu le thom hria tur hi ka tong ve mi alowa ma se anuam lo du viau thina ni athim sia are box sia chemte ka pai pho thina helai mun ka thlen chuan ka hom nge thei khop mai chemte ka pai chuan tlemin ril ro chu ati huai ve deu ka tong fulo mai mai ni in ka hria ni paheli palian he tho hi upuya min hrilania man kuma len khang an zana hmuna thil thleng ani a soyang hian kan soyange zan khat chu ka thian te pahni ke ai rol u deuh te hnung zuin len khang zana ka kal veya long lengin kan kala a hmun kan thlen chuan a vot rai rai hle maya len khang zar po anom manglowa paheli hi khothang tuipuya omania a hming hi alar ve reuh hle maya a chan chu adung le awanga zaw em ema a hmun kan thlen chuan vau kama in ngatin mai zial te kan zuwa kan zu zowa chuan len khang chu longa tangin kan zar ta ni kan zar zo chi atia kan pia luka chuan lunglian pui mai aron tlari bur maya aring hle maya tuipu a phone na sakhop mai khalung kha kan chak luk ram ngo tanga aron thlok thania kan thin rim chuan mel ho engange lungin ran lum thla ka in she khopang tin kan han awa chuta le kan pia luka chuan aron rile bur maya ka thin chu arim to tak zetani zeblawa chuan veng dang ho len tenga ka ngai zok hi ala ka thian pa chuan len khang kha pot khom ru kan thian palina chuan ran fiam ani chu ti le kan len khang zar chu kan pot khom ta pop pop maya ti chuan longa chuan chuangin kan ho ta ngal wang wang ani
ka thian te hian tun ma pon an lo tong pho to ni ome paliana tin a hming an huwa sak ringut maya tun ma pon len teng hawin thomak tak tak an hre pho thina chung thil chu upuya chuan min hril ta ni dibli ba kong peng hi tui chong thanga omania mi then khatin hela hmuna hian thom dang lam takan hre pho thina man kuma khan kani le apasal zana motor an tlan lain hela yan thlen hian kong chaka tangin mau tam mel tak mai nukri hian ria tunang zana le ngal engange mawan sa le tia an han din chon mau chu ai nukre le thina an ngai thalo chona motor chu ti dingin an tlan le ngal dai mai ni tlangwal pahni po zana bike an tlan lain helai nga mun chaka tang hian thomak takan ria an hlau hle ni ome tlangwal pakhat po bikin chhun pachanga khodanga kal turin helai mun hi apal tlanga helai mun a thlen ma hrathian papakhat chu kong sira adinga muwa voile khata kong pui an kar thok mai chu a hlau lu toka atlan let le taringot ani ome namdang papakhat pon helai bor vela hian mawa sa tani oma mawa sa lai chona chakluka mishing room ri hriata bangin chu room ri hriat na chu apapana mishing bal zat le bekle lam he khuam hi muni ome a hlau lu tok chu bakleng na tlan chhia an tiani tlan moe thil makton he tho hi ka thian pa min hril le chhona niya ka thian pa le chhongina tonani a soyang hian kan soi mai ange zan kha chu nula karima nula ina kalen lai chuan ka thian pa hian miron kola a chungte anjena banga riapu ya miron soma ke chuan ole tin kalo chang ve maya ti chuan nula ina tanga ka ho ka thian pa te in lam ka pan lai chuan ka thian pa na miron kol zo khan ka chungte hena phalna ka wadilani ti chuan ka thian pa te na chuan ka waluta TV ro ena kongka ka kalngala TV kanen duna atong tamlo hle maya ambial nu nen chuan ani ti thiam lo emo ka ti hial zo kani ruma chu munna ka basia mange ti le ruma lu arwal ngala alu atang re poral main kong khar chu ron ria lo hongte tinge kongkai kala tin ka thian pa bok chu ran awa amaka ti hle maya ka ba hon chuan makka ti lu tuk chu kameng phok na sakhop mai chenom te na ka valenga miron thilve tur che lom ti min hau fiama nia ka ti paltin ka changa room chu ka ba en ngal wata tu ma reng chu mu turan lo om lawa ka thian pa hian damlai thla ne ni hi ka ti taringot mai ne ngai thazan lovin kamuwa thiram zia ka hril du mi lawa a chan chu a zakang ti ka hlawa ngani ka thian pa chu amu hil ngal wata a tong vai na sa hle maya a chang le ruma ka hlau ti te ani thola ka har jing nge mai ke ro chama ka ti ema wangin kamu hlei theilowa zan khuwa chuan kamu mu mal lowa khoba rolin ka ho ta ngal wang mai ni karya pui le to ngai lowa tin ka thian pa ina a thian pa le chhongina a thil ma ka ton chu min hrilani tumpang lue kan picnic na thomak tumpang lui hi khothang lama omania din thar ti te pon soi thina tun main helai mun vela hian tui ko khawin khuan lo din to ni ome an pem dar zo to a hemiluya hian hoi khat chu ka thian te nen kan picnica mi pa tha kan nia kan wa in pariat kan ni lengkir hnuai om mun kan khuara anuam hle maya erong kan bol zo meu chuan dan ni apel fel to a ti chuan cho kan i ngala ar kan keng boka puar chu ol ngei mai choi khama ho tur kan siam lai chuan kan chakluk lengkir chunga chuan mausa dre kan thria mausa tanomani mo kan tia ma se a hmuna chuan pakhat mai na sa to lowa mi som rol velin an sa chu ang ber to ni famki ma chuan awan makve an tam ta hle mai te hial renga hanin angu kan tia lengkira chuan kan lon chuak chho chu tu mala chu hmu tur anom lowa mausa na hnu ma pakhat ma om lowa a chaklang pong kan han en chuan than lung som panga ai tam hlek tur hi ani mai thei chung chu lo oma kaum chu nuam te chiang lowa arangin kan chuk thla kan ho ta ngal wang mai ni ram huai thangkam
he thu hi chuka min hrilania tun hmain mi na thina mi na na thom hriat ho thin min hrilani kanin omna hi mun hwal takani lo na veng top lamania zan khat chu nula karim ho chu in kalu chuan ka omna nu pa te po chun lo mu to a mutura ka in siam line chaw kalama chuan chawhme mutura ka in siam lai chuan chaw kalama chuan chawhme thleng in khong ri le kokar in chin le dot thin ka hriat awangin chaw kalam chu ka pan pheya tumala chun lo om si lo kamuna tur lam ka pan phe le chi atia thleng chu atlari bur hlum mai ni kaumna te po chu anon hara anon tho ngala chawka kan vein chuan eng thleng ma tla reng reng kan mulowa amak chu kan ti hlom ngei mai zan khat chu kaumna te nu pan le na wangin in ka nga ka tv ka in lai chuan kanin bangdap chu molari nangin aron ri phei zut zut maya pona ka chuak ngal wata tumala chu mu tu reng reng anom lo chuta bangle lam ari phei lea katlan thangal wata mu tu ranom lo wa thilmak ve tak chu ni ti chuan thangka kam taringot maya engmala chu oklem hlei lo wa kaumna pa hi satal thina niya zan khat chu aleng ho kom thanga tangina ron ho a kan kom thang kong ron kan lain dumde rualin an bom ve kani chu amang ang lutuk chu aron aw wak waka katlan thangala ke ngei pon ka hmuni dumde tam zia kha khatinga dumde tam kha kala mungai lowa ti chuan kaumna pa chu ka zuk hruai chuak thei da ra mani kanin chunga thleng tlari thom kan hriat hi chu enga wak ma kan ngai to lowa kan thenama hian taxi nei awma zan khat chu kan ko thlera taxi chu da zan la ya ama in taxi hon chu aron ri tak tak mai chu abeng cheng ngei mai anei tu paina wa off taringut mai ni ka kalve diam kha nia ama khop mai te in atu zinga min hrila kaumna in pia chia kong chuka tang hian kum khata voi khatal hi zanla ya mi zarwal vel tlan thom hi kan thefo thina thilmak ve tak chu ni mi bo zon an thul no pang trap ning ker kor le khochia eng er uarin banzain rel theilo an tiang mai hian khochia ruami seng seng chu ni nom hle thin ma se zan lama mutbu tuero nuam hem hem takani zan khat chu kamumanga nubia ki hian an pa puwana chu man mole thinur ze thian ron zonga athir sakor po hongrem man dalo chuan anem thori bur thoma chuan ka thang har ta dai mai beka atuklama po ruwa surin hanzai rel ti anei silawa tual chu diak takani ringot to mai ramwale shat kho kheng ke ni no pang taknial po ina kan tom ve chor chot mai ni tlanga nal bok nen kantan korta tui po lian tham hania kamang ne changa zan thumna chuan kamu ang chia chia khan thilaron the aron thleng ta tlat maya nubia khin apasal ron ho harlu tuk thenuma aleng khotlai ni ringin aron jong kwal vela kan kota chi hian a cycle chu ram lo je thian ron hunga kapa chuan inubia ki cycle so wa hun that sakro min tia ro mi siap siap rengle kol phezoi joi kara chuan kawa chuak chi mai chu kamanga chuan hetiang chi hi kamu to ti ka hre chuak zuk maya man mo taka tlanut pa chuan kapa hena ka soi ta ngalani pa tuna kanom dan chi chi hian manjana kamumanga kamu to sin engkim hi dikvek mai ka tia khami chuma kapa thumin hril kha ka hre chuak zo to lowa tuibur mom dak ang vela rei lawa chuan ubia ki chu mang ang le thlabar zet mai hian apasal len teng tun thlenga ala holo thu kaparon hril tamaya zandar som vela ni towa khotlang ti boi main thenom pa ho hian tlong main izong ma sa zetangu ti in tho chu anrel thluta ni ama hi zungol ve ni awangin aju chiri vel hi khoi khoi emo ni khothelawin atluanga athilo vek pon tuya atlak hlum anring vek to ni achan chu tui helian na sa sia ani la hi tui thiamani box si lawa poimo le chul turang zong zong anken turan boi pui tawat wat hloma venglal ina anin ha khoma anin auton tuar thompo kanina changchang kan hre phak renga chuti lai tak chuan kan se kodrol huana dingkun chhar chu kol pheza uzau kar changchang ka mu theya kain chiang thina ber takhi nirgot mai ti mai lo chu ka mu chiang theilowa are ruai ruaya abau zui ta dai mai ni
a hmel ka hmu chian thei tak lowa chuan en chuan tumin torchlight nen ka va chhuaka a hmela tak kan chhun fu chu le oi karai cowboy lukhum zon hnep hnu pin a lo khuma a kowa hrui hruala vet boka a nga bom hrui tangmar at khopin len ki ang boka len suwa chu chhor tianga a hmangzui le ngala a tharawa ni le ni lowa chian tuma ka biak don lai chi chuan muni haron tia hei hi a fanu mingani karual pui chi ania kei chuan muni kanilo ani le nute khoyange kani om min hriaim aron tia hrie min ranjon chen tuma katitani anwa hanti thabe hatia ama zong tu turte in nga khomnan wa chuan ani azuru lutuk chu ka chom chhota len denga ram chuak lovin zumuna alo thunu leng zo kalonia anu pui fanau te la chu mit tuinen mong po hung thei lovin an lo ve sek boka anu pui ne lo mu chi chu tun thlenga mani in panna chang shelo khopa iruile nupui fanau le thenomiti boizia hi hriaim atia puwana chuan muang ban chara tongpa hian an hoi kwal vuala chu kanu emni awo panang em ve han tia chuat pui rem mamla ya tluang ten sirson dunin lungrual te no I her du nang ti hok chu an chek per chak mai chu nui lo thei chu kan zinga chon kanom lowa bo chikima bo ve ti lo chuan azon na chu an thul ta ngal ringot mai ni tunge ni tang khua le veng ming hi thup mai la nu patuak thar in ngai tak mai hin ni ya anpa pamoi chu PHA department a athok ve a ani na che ka heta lowa quarter lian vak lo hian luwa lim takanom lai chun moya chu zuwa in ta za uzawa hunte local zela moya chu zu te labina om thei to lowa annu chu abedong le maya anpa chunga chuan anpa in zuwa ngai thei tak silawa chuan anin thenta anpa riluna chu ahma aina sain zuwa in lea abuai chu ani de ber mai zan khat chu azu in a holam pang engtik lai tang arwala kal venge ti porhet lo nen hian an local tlang reng maya arwi ema wang chuan ngai thatlo na po nei chong lowa an kalpa chuan an ti phei bor mai ma se rimdang riau le makhanti na chu anei ve tho maya an ti reng lai chuan anin kot chu ano thleng der to mai thian pa hei kan thleng der maya nang khoyange inina umve hatia ani chuan ama in chu akok ta tat mai le heite chu keima in kan kwar taralom atia chuti lain engtik lai nge lo bo man bo shelowa makti tak tung chuan na chuan lu ta ni alo rui bok nen khuma chuan mu ta ngala anu dawa chuan khumong lam chu ahniam riai ri hena hria lau chung chuan en de ka athil mu chu aba han rap takem mipa kumsom limi velang tur thisen nei to lo ti hriat ngoi mai mit mutung em mai mel chejet mai hian alo en shu maya amita tangte chuan thisen heron luang chuaka a hlaw em maya aw wakin engtin nge atlan chua po hre to lowa anu te in lampan chuna tlan tangar ngar maya ina thlen chuan engma po soi thei lovin a khor zoi mai ni ome kar kha chung khum betin awma akwa sik char bok anuwa pathiana pian tharna changa athil mu chu asoi chuak ngam ve ta chawani